voina hian Korean movie hit le lar foreign le Korean a mai ni lo India rama po hit Parasite movie chungchang kalau shil dom chewani he movie hi January a release ani a release ni atungin tumthlengin ala hit ani a director hi Bong Joon-ho ani a chuan hemi movie hian Oscar pali po a nge ani hemi movie a hian fiam thu hlo romantic interesting te kim vekani video hi a top thlengin en ula shia thiam lo le zo du te in nei chuan comment lama milo zon meidon nya film a hian rethei ve deuh Mr Kim te chung kwa hian oma an rethei ema wangin leinhnuai ina an khosani tukver pakhat hi an neya chutatang chuan mi in swalai te mi in fiam lai te an movek thei ani chuan chu tukver bula chuan mi in zunnan te zuroi ho mudnan te nan mang thin ani an rethei ti chu an chen na hmun le in atanga sia thei me ani free wifi connect to ringotin akila te an thua bathroom kila te kalin an mang thin ani heng ho hi movie ti ratang min hu veka a movie en to chuan kan sheveka nga hemi te hi chung ko member pali an ni a an nu le pa le a unau nu le unau pa a fanu hi kum som ni vel ani a chuan a unau pa hi aya kum thumin anau pang ani Mr Kim te chung kwa hi na an nei loveka nikhat chu an fa pa hi mi hausa fanu English tuition jirtir thurin offer amu a chuan ani pun chu offer chu lom takin alo poma mi hausa Mr Park te ina chuan kalin a fanu chu tuition awa pethin ta ni zoimongin a ule anu le pa te po chu mi hausa ina chuanin engtin pon tin na adil sakvek ta ne chumi ina chuan chumi ina na thoksa te roommate le driver te po dot pu in Mr Kim te chung kwa chuan an thwa tir dei ta ne an roommate lui le an driver te hi hemi in an sak tran te ra tanga thoksa te an ni a chuan ti hian an chung kwa in chu mi hausa te ina chuanin na an thokvek ta ni an hmu in ma se an pali hian chung kwa an ni ti tuman mi hausa te Mr Park te chung kwa hian an shelawa na an kal lai chuan tuman in belovin anom thin ani athan chu chung kwa an ni ti sha chu an hlo wangin tuna Mr Park te chung kwa ve thung hemi te po hi chung ko member pali thau an ni a hemi te hi mi thatak le ril ru thiang nim takte an ni ni milainat mi ti na te hi an du lawa chu wangin an ma ni na theu thokin an nim mani an chung kwa hian tin an ina na thokte laka te pon an fel in an ring mani a en to chuan kan shemenga zan khat chu Mr Kim te chung kwa hian in nei tu te Mr Park te kema an kal hlanin zu le sa in nuam sadawin an chenani zana pakhat ma nei lovin hemi parta hian henghau chu hi ni sela adang Mr Kim le Mr Park te chunga engthil nge thleng zelang o adang ngei thak chunjom indu zel chuan komena milo shil maidonia indu chuan movie dang po an story le a movie omziate shot indu chuan komena milo shil donia adang interesting video ka siam ve reng theinan khongein ka video hi milo share in milo subscribe sak ve donia